March ni som ni pali kumsang ni som panga chomhadal som le minute som lia chuan Germanwings Flight number 9525 cockpita alarm system 2 terrain pull up tin arituar tuara thona chu fit sang khatlek asanga atla thlatwa alarm chu re chhun zom ngalin dakar khatamel zali le pathuma chaka thlok mek flight 9525 chuan up slang pang chu suin apuak tarta ani khonkhom chanela kan lo ma che thona chetsual ma dakar nia chuan engineer kumsom ngami Martin Matthews chu anathil poimo azin ho tur chu anupui fanaute mulan ngaklel takin a thona chuana tur ngakin Elprat Airport Terminal 2 Barcelona chuana omwang to a tin opera singer lartak pani Maria Ratner le Oleg Brajak tepo he thona chuang tur hian Airport Terminal 2 hi an pan ve mek bokani Maria Ratner phei chu apasal le afasen Felix Tenen an nge German khopakhat Haltern MC a zirlaino pangsom paruk le zirtir tu pani tepo Barcelona a exchange program mangzavin an kholam pan turin Elprat Airport Terminal 2 an pan ve meka thona sit nunglam an buk sa chuan thona thlo chua hun ngakin an thu ve ta farmai dar kwale minute som thum panga a thlok chuak tur chu minute som ni paruk zeta delay ani nuwa runway panin alir pheita thona captain Sondenheimer chuan passenger te chu welcome pa in an tumaya an chuat lai wangin thona PA system atang chuan thupa aron choya captain Sondenheimer hi pilot senior takni in Dakar sangruk chuang thlok to ania pafel le midang te ta na in pezau takmi ni in Lufthansa Airlines chuan anupui fanau te bula awm tamjok theinan he airline Germanwings lama ain sonri hi an phalsak ani Germanwings si Europe roma airline lian ber te zingami Lufthansa Airlines nuaimi ani thona chu tlung taka thlok chuakin reilo te a chuan Mediterranean tuipui chunga chuan anom der to a captain Sondenheimer chuan a co-pilot Andreas Lubitz nena chuan an thlo chuwa ma ain thiar thei hil thu soin bathroom akal du thu ashila Andreas chuan idu huna kalro tin lo chang maya chomhadar so le minute somni pasaria chuan flight 9525 chu an thlo san Zawng tur fit singthum sangria ta sanga thlok mek to ani an thlo reidon lo awangin captain chuan co-pilot Andreas Lubitz nena chuan chum thei tura in buat sai turin ashila chum tura in buat sai hanti hian thona control sang tele landing gear te a function trim ti tele an chumna tur airport weather report tharber check te ania ole kan thleng emang chumo ti na chang khau maile captain chuan ngai ti that lo na chang po a hre chuang lo chu co-pilot Andreas Lubitz chuan thilpoi rapthlak tak mai ti atumang ti rin hlel na nei hau lo chuan asi ta tanga tho chuakin cockpit kong khar chu hongin bathroom kal tur chuan a chua san zuita ani heti hun lai hi chomhadar som le achan ve ani black box record atanga alan dan chuan hetia captain a chu hnu hian cockpit kong khar kal na chu normal atangin lock a chuan a handa ma sapota heti hi chuan pon lama tangin engti kong ma in captain point a hong thei to don lo ani ti chuan autopilot control a chuan an thona thlo san tur Zawng chu a hniam theyang ber fit za chuan a han set ngal pop maya friends tuipui kam an pel fel hnu lok chuan an thona chu minute khata fit sangthum zanga zet achakin atla thata duai mai ani passenger le crew te tan chuan chiai lo na chi po ani lo French air traffic controller te chuan lo hre chatin thona chu an be pop ngala ma se Andreasian achang lo engwanga he thil hi ti nge ani he co-pilot Andreas Lubitz se kumsanga zkwa somriat pasari December ni som pariata piang ni in Montebor Germany khuami ania ano pan lai atanga pilot ni chak em ni in chu tur chuan na satakin abei bok ani apa hi bank na thok ni in anu hi piano zirtir tu ania an fa pathil tum le chak ti hlotlin sak tur hian an sum le pai po an seng ve na sa hle ani lekha thiam thei tak ni in kumsang ni pariat khan Lufthansa Flight Training School Bremen Germany admission amuve hlau maya he flight training school alu tur hian tlin a har sain senso po aturu hle ani thlani vel lek azir hnu November sang ni pariat khan Andreas Lubitz chu adam lo vak maya an kholama hopui ni in damdoina enkol ani hialani heta hian an kholama ril doctor pakhat psychiatrist chuan depression nasatak anei ti in a enkol chunzom ta a psychotherapy ba ka depression damdoi chak tak mai
Cypralex le mirtazapine mangin a enkola mirtazapine hi damdoi chak tak nin side effect thalo tak mai manin na lak du na te ti chuak thei ani tin mithiam te chuan an soi tharuk vel anin enkol hnu chuan Andreas a psychiatrist chuan Andreas chu ma asonin a thato hlea training te po chunjom le turin a fit to ani tin German aviation thunei tu te hena recommendation azia sak nge ani mase heti lai reng po hian Andreas chuan a depression damdoi chu alai chunjom reng ani ti a hnuwa mu chuale ani heti hun lai dana chuan Andreas hi enkol dam ni to ma se a student pilot license nei le tur chuan tha engamoza langa ngai tur ania tin rilrulam enkol na treatment shim alale ani chuan pilot ni turin atling theidon lo ti ani bok ani he flight training school hian Andreas in enkol na hi an sheveka ma se depression damdoi ai chunjom rengani ti ero an shelo lo sheta se he tual thana rapthlak tak hi a thleng lo theyangem kumsang ni som kumtir lama chuan Andreas chuan a flight training theory part chu zirzovin atak taka thlona khal zir turin Phoenix Arizona lam apandon ta heta hian US Federal Aviation Administration in aphutangin form a fila pangaya chuta chuan rilrulam chian lo na alo nei to in chumia tan chuan enkol ani to em ti zona auma hei hi Andreas chuan nei lo ti in a chang ani ma se Andreas chuan dot a soyani ti mu chuale ania heta hian dot a soya wanga shem talo chuan FAA chuan tun din huna aril rule taksa hrisel na report kim chang submit turin anti da zoka ti chuan Andreas chuan an duang chuan application chu submit thala in thona khal zir chun zom chu remti sakle ani tamau mai ani chu ti chuan pilot training chu zirzovin pilot na chu athok chhotran ta atlei rol lai ngai zong nen in nein anun le na po atluang chhoviau mai ma se kum sang ni som pathum kum top lam atang chuan rilrulama harsatna alo nei to chu aron let le chanta tu chuma phei chuan na sale zwala ron letin atak sa hrisel na thlengin atuar ta a khomu te a fialo chawa amit lama harsatna te chu entir thin ma se thil diglo engma anmu chuang silova atopa chuan doctor te chuan henga harsatna te hi aril rulam natna mental disorder wangzok ani thu an soita a ma se hei hi Andreas chuan apom du chuang haulo atopa chuan anuin a ron angin ama alo ron to chin ril doctor adam do e chin lo thupui to tu chu aron veleta ani chuan psychotherapy le damdoi chak tak mangin a enkol veleta ani hetia aril ru boy wanga enkol na adong ti hi an thona airline ho tu telaka athup tlat thung ani Andreas harsat na hian ziom lam apan theilawa anupui nen po harsat na sang nein atopa phei chuan anupui hian atuar thei tolawa in then adu thu a soi hialani harsat na hian zualam apan zele moti turania Mars thlatir lama tanga internet azon tamper chu natuar lova in ti hlumda ti te ani Mars ni somni zana chuan Andreas chuan Airbus A320 cockpit kongkhar kal dan chu internet atangin azir chianga hemizan vek hian anupui ke thui ni bula thil turu tak ti tura a in buat sai thu soin thil kalphung thlak vek theile ama miten an hriat reng to na tur thil ti atum thu asoi ani ma se Catherine hian kha athil ti rapthlak tak kha atiang ti rin ngai na reng a hresi lo ni nuwa chuan Andreas Lubitz chuan lekha thema thutluk na siam na cholni tile BCN Barcelona ti short form chu ziakin bolhoboma apaya hei hi anuwa a in andapin an mu chuak ani mihring za somli pakua athana ni tur March ni somni pali kumsang ni sompanga zingdar saria chuan Düsseldorf airport parking lota Audi car chu parking Barcelona pantur thlona cockpit a chuan aluta Düsseldorf atanga Barcelona pana athlolai hian thlona autopilot system chu ahniam theiang ber fit zale ka sanga voengamazat aset chin ani ti ahnua mu chu ani heng zong hian athil tum rapthlak takhi arua man lokin ain buat sai lok na sa hle ti ati chiang hle ani March ni somni pali kumsang ni sompanga chomhadar som le min somthum pali a chuan captain Sundenheimer chuan cockpita lule tumin a access code chu han chua ma se access denied ain titlat maya co-pilot chu awin keima captain kanie hongte tia au chungin kongka chu abeng dot ma se Andreas chuan a chang lo thlona chu chak takin atla hniam charchara passenger te po an chiai hle to nge yang cockpit kongkhar hon tumin nasa takin an beya
thona hnung lama thir tiang om chu cabin crew ten ron la in cockpit kong khar chu kar hon an tuma ma se an thei si lo dar som le minute som thum pakwa chuan thona chu fit sang khat chaw sanga om to a cockpit pon lama chuan captain le crew te chuan kong khar hon tumin mangang takin an beya passenger mangang trap thom chu Andreas Lubitzian a hriat mai hau lawang ma se chung Zawng Nunna la tur chuan a in buat sai to si ti chuan March ni som ni pali kumsang ni som panga chomhadar som le minute som lia chuan Germanwings Flight 9525 chuan ups tlang pang chu suin hemisual mani masial tak hian ama Nunna lak mai du tok lovin ami phur za somli pakwate Nunna chu alak sakta ani video min lo thlir saka wagin kalome anga ino mi ti Zawng ani chuan video min lo like sakla min lo share sak ve donia channel hi min lo subscribe sakla kan video dang ngai nom tak tak te hi lo ngai thlak chun som ve che him le him takin i hun lo mangla video danga kan in tong le thwai donia